Plague War British Mingo Hoin Tasmania Rama Mihang Ho an obbe laya thil thleng tam tak he movie hian aron tar langa kumsang ka zariat somni panga ni in Tasmania Rama khopakhata Carol chungkwa chu lo langin an pa ber chu aidena ni in annu Claire nen chuan fanu pakhat an neya Claire chu azai thiam ema wangin aminga Nightingale an phuasak nge an kwa British sipai la tak alo kalni chuan sipai te ma chuan Claire chu an zai tira Claire le a pasal chuan kumsari chung zet mai thubuai lo ortoin an zalen na tur le kha a hmudu to thur a soizo nu chuan Lieutenant Hawkins sa chuan ko sangin a sanga zai sak turin atia atana thil ati sak zo zai ti awanga lom hle tur ani ti te asoi Claire chuan a narve ngat mai le chuta Hawkins sa chuan tharum thoin a pawngsual ta a Claire chuan thil thleng rap thlak ta chu a pasal lakhatrang chuan a sep pathata an zalen na lekha sipai howin an la pe chuak lo ti aidenan a hriat chuan Hawkins anena in beturin an kal sanga reilo teya aidena chu lo letin engma awasoi chua lo thu ashil aidena zu in kai de chuan Hawkins bara a thale le lai chu awakhoya sipai commander Goodwin chuan thil thleng chu muin Lieutenant Hawkins chu a officer kowin azil shepa Hawkins kapteina akai san na tur recommendation letter po azia saklo tur thu ashil Carol chungkwa te thiam lo veka puin Hawkins thinrim chuan an hnuai mi te pahni riu sale jago chu hruain Claire te ina chuan an vakala aidena mit hmuwa ngei chuan an upui Claire chu sipai pathum te chuan an pawngsuala Hawkins chuan aidena chu kap hlumin jaga chuan anaute pomlai hlawa lo trap ve chen chu ngai thei to ngang lovin banga chuan naute lu chu atauk chora naute po chu athizui ve ngal Lieutenant Hawkins chuan jaga chu Claire that tura thu pein jaga chuan asilai a me pu ngam thlor lo awangin Claire chu atuk zal ta zok ani Claire alo har chuan chuan a pasal le a fanu ruang chuat laya lo let ring chu a hmuta an khua a thu nei tu pa bula chuan kalin thil thleng chu Claire chuan ava reporta sipai an ni awangin thil ti sual po ni se an chunga kut an thak thailo thu in alo chang a thian te hna chuan a pasal le a fanu chu lo phum sak tura ngein Lieutenant Hawkins poster marlampan chuan a chuak ve ta ngala konga bolo nan Tasmania ramchung chinchang hretak mihang bilia chu ruain bilia chuan sipai hoten an mani hruai turin mihang an lo roi ve tho thu chu hrilin an pahnih chuan Hawkins te nu chu an chuita ani jaga chuan an thil ti awanga arilru a ha le thule khailum phial an ni thei thu te chu Hawkins hena chuan a thlena Hawkins chuan Carol chung ko thiam lo vek ani thu soin arilru ti halo tur chuan lo chang Claire le bilia te chu lo lang ve le in an chol ha dama Claire chu amu hildon siar tia afanu lau taka atrap thom te chu abenga chuan a richar chul mai zan khwa in khazan rap thak ta khan amang lama po ti boy charin amu tha lei theilo jing along ni chuan Claire te chu ro su hnoya chuan an na chu an chun zom ngala sergeant view sa chuan ram hnoya chuan mihang nu pakhat le afanu hi muin anu zok chu amanta Hawkins chuan meichia chu tolai lira thuntirin akal chuak ve ngala bila chuan Claire chu luya hruain lui an kan thei hlo ani chuan pumpel an po thei tur thu asila ma se ro alo sur ve bok ne lui tui chu a khau em maya Claire chu asakor chunga chuangin lui chu an kan ta ma se azom angot chu lo ni lovin tui khau taka chuan atlata bila chuan sakor chu vaukam a hlek kai pui thei hlo mai Claire tuin alati a hmu chuan rang taka pui ngalin vaukama chuan a hleu kai thei hlo maya
rei vak lo an chawl hnu chuan an kal le ta ani luia khan an ei tur te lo vekin an in hmuh masak ber chu an rok taringota in nei tu pa chu ron lutin rang takin an tlan chingal zana an mut lai chuan Clary chu mipa pakhat hian a lo thlir reng mai a thian te a ko lai chuan Billy chuan a lo tuk hlau mai chaw hle ma se manmo takin an kal le pha ta ani hokin sa chuan an mei cheman chu lo pawngsual le mekin riu sa chu hlan chhawngin mipa naupang pakhat konga an hmuh chu avati ti puya mipa naupang chu edia niin anu le pa te an boral to awangin sipai te zuin atangkai theina anga manpo eitur a hmuna ani phot chuan poi ati lo thu hokin sa chu a hrila Clary a than har chuan jing alo ni to Billy chuan thingtang sui molin a fei sui chuan sa awa pela hokin sa te chu mi hang hoin ron bein an jinga mi pakhat chu thatin jaga po chu a hliama an meichia ron chan chuak tur chuan an local niin lieutenant chuan an mit hmuh ngei chuan a ka hlum sak le ta manmo taka an bungrua te chuin ram hnuaiah chuan an tlan chele ta jaga chu a in hliam awangin harsa ti takin a tlan che ve a mihring dang a hmuh chuan tranpuina dilin a aulam loma Clary ani ti a hmuin manmo takin a tlan chele ta zawk ani sakor vek tur chuan Billy chu tiin manmo taka jaga chu zuin awanang chingta silai chuan aka pop mai anunna zuwa sakram tur chuan jaga chuan Clary chu angen loma Claryn ka le sak atum chuan a silai chu ajam tatlat mai silai chu da in anek ta sia jaga chemte chu chu sakin avit pop mai chu mai po chu du tok lovin silain jaga chu mutlak lo khopin a chuzui cho ta ani Billy chuan lo muin Clary chu kalsan atuma ma se Clary chuan rong taka khasi pai atha chan an chung ko chunga thil thlengte a hril ta ka chuan in lam letin Clary kongko hmuh tur chuan an in zui le ta tolai lir le an in beina nu ma va hmuin Billy chuan Clary chu ami zui te an lo am thu chu hrilin topsan mai tur chuan atia ma se Clary chuan aril ro a so son du bi khau lo Clary chu mangchia wangin a har le hlol mai chuta a om chu na ti em in a then tlok naw nu te tui pilai ani miawa a nu te tui ne tu tur om to si lo chu a in tham na sa le alo ni ko shelowa omin kong thlanga chuan a luma Billy chuan chutiang en kor dan chu alo hlo a hriat ve chun ang chuan anna chhok nan a thiam angin a en kol saka Billy chu sapel tur chuan Clary chu a kalsan le ria ni tam tak nuwa chokopura ei tur an nei ve ta Charlie Hawkins sate kongko mu tu chuan Hawkins sate chu kongtop kalna le chuang om to lo na chuan hruain sipai hovin achi le kuang telaka tam tak chung thil sual tam tak an lo ti to le rong taka an lo che to thin na te awang chuan Phuba alo love saka lieutenant chuan kong dika a hruai le phot chuan an nei ang po an pek vek tur thu te chuan thlemin ma se Charlie chuan a nial ve tlat chuta riu sa chuan a thuin Charlie chu aka phum ve ta pia mai chu hmun atanga hruai chuak thei om chun a thua aloka hlum ve mi awang chuan Lieutenant Hawkins sakut tum chu riu sa chuan adong ngal si mai chulai vela chuan nikhat ngot mai chu kongjong in an tei kwal to Hawkins sa chuan riu sa chu tong chiat khum si in asilai chu edia pein sergeant ani to thute a hrila mipali chi an ni to an ei tur nei ten a dei rei to don lo ti an hriat awangin arang thei ang bera khua an po ngei angai thu ta chu an soi Clary le Billy chuan Billy pateya Charlie ruang chu muin
an nam ti danin an phuma Billy po chu apate Phuba la ngei tumin athin rim ve to hle Railo te a Hawkins sa chu po thuain Hawkins sa chuan Clary chu ron muhlawin asilai chu apuak masatlat mai Clary chu achan chezok ti hriain atlang che thuaya Billy chuan Clary chu biru tura tin an sakor thlunna a phel lai chuan Hawkins sa lai apol te chuan ron nang chingin Billy chu riusan asilai chuan a chut chora khopui lama hruai tur chuan thu a pengal Billy chuan kong a hriat theinan tiin sava ko om takin thom ring tak tak Clary a bolo nan tiin a chhuar vak vaka Lieutenant chuan Clarin a zui ti hriain Clary lama chuan silai a met puak pop popa zan khua in ram noi thim mup noya chuan vak vakin a benga la chuan kha zan rap thak taka thil thleng thom te kha arinon kluk le ngal zinga lo ni chuan ama a billion a soi thin sava kha muin sava chu azuya sava chuan konga a hruai chuak ta chuta nu patua khat tokin chumi te chuan khopui pona kongpuya a om to ani ti an hril sakor to lai lir ron kalin a chunga chuang mei chia chuan kong sira Clary ding reng chu muin a to lai lir khal tu hna chuan purtel ve turin atia Clary chuan ram noi tanga Billy ron tlan chuak chu mufu hlawin to lai lir atang chuan azuang thlangala Billy nen chuan himdam takin anin tok le theita Khopona chuan in pakhat muin ina chuan an luta in nei tu te nu ba chu an lo thi der to an ruang te boy som man an ni ngang lo awangin in thiam lo tak chung chuan an ei tu le thom no te chu an lak saka konga chuan mingo hoin bihang an man ho an mani to zonga local chu Clarin a muin Billy chu asilai chuan tin vata mi hang ho da na akal pui tur thu chu hrilin an bum thlu thei lo mel tam tak an kal le nu chuan Peter le putar to lai lira chuang te chuan Clary te chu lo tokin an ina chol ha dam tur le intify tur chuan an soma zanria an eina chuan putar chuan Billy po chu do kan kil ve tura somin chu thu chu Clarin a hriatin alom le Billy po chu loma wangin abianga mitui aluang zoi mai singa chuan Clary ti pani chu putar chuan ko chunga atolai lirin awathla nge a chuta chuan Hawkins sanen in tokin Hawkins chuan ru le officer tha tumte aman thule minang ron tir nga wat tura thu chain riu sa chu an pute washil tur chuan atir Clary chuan Billy chu an tombu ka le wat tura tiin Hawkins chu ama in bara chuan azui luta Clary chuan Hawkins pute ma a chuan athil ti sual zong chu puangin Hawkins chu a in sei thiam zat mai Hawkins thin rim chuan Clary maya chuan a beng hoi soka Clary chuan amita tak chuan en kalin a zai kum saka Clary chuan bar chu a chua san ngal bok Billy chuan Clary chu sakor chunga a hlang wata manmo takin khua chu an chua san ta ani zana chuan Billy a hmu lo awangin Clary chu rang takin khu chunga kala an nam in chei randana in chein Billy Hawkins kong kabula ading reng chu ro muin Billy chu Hawkins ruma lutin Hawkins chu avit riu sa chu an thom hriain apu chan tur chuan ron kal vatin Billy chu asilain akam ve ngala Billy chu lumai du bi khau lawin riu support chu avit lum ve ta ani an pani chuan manmo taka tlan chengalin san khuwa chuan an tlana ni lo chua chuan lui an thleng ta Billy chuan akal hun anai to ti hriain ni chuak tur chu a thira Clary chuan a hliam ati dam sak theilo ti hriain aril ru ana hle ni chuak tur thlir pa chuan Billy chu a zai sak ta zok ani